Nula pakhat hlim taka scooty a atlan lai chu motor wal hian lo ti dingin apa le bodyguard te an lo ni a Sky Group Financial Company nei tu te an ni mai baka Trillian Air lai mai ni in chu company ro chun tu tur po mia beli chu ani nge company danga vakal kwalangai lo baka khapa kumthum liam ta a kalsan tu chikha thengil to ro ti in shwai ho alo tum experience shatak nei phot ka du wang alom kan company ta na chatur ani hi ti in alo ni vera ani chuan pasal tur thadeu mai sumdong mi tho ka zon mu sak to chenia kar to pa hian in huang cheu o apa in ati chuan ole wa ho phot ro client ka ne ania ti in apa chu a ho tir thei ta hlawa chuti lai mek chuan kena lead group CEO chu anu chuan lo kholin Sky Group nei tu te fanu nen kar to pa hian in huang cheu o he hun hi ka ngana arei to lutuk min hial hau suang che alo ti ve chia bok ole kanu alo ti thave maya khanu mia bel kha theihil to ro phasan tu che ani kha ti in khol chu ada ta ni kati pal katlai dewa tiri chu sha in kena chuan apoilo ti pa chuan lo le hoya mia bel ti in ameng phok hle ken ti in mia chuan a file ken lai chu a thlau to bok nangma mo ti in kwa mai chowa tuma ken chuan alo nam sun dor mai kumthum chung ka jong to che sin enga tinge ngoi ringa i bo thuta mia in a ti po chuan Sky Group a i thokelo tunge iwa chhai thluk le tak na te i nei thei ti in ken chuan alo rek zui le ngal du tok te contract sign tur chawin a lom ka local in ti boy tur ni lovin ti in file chu chara contract chu sign ni la enge min pe kang ti pa chuan a biang te chu alo chu sak vela i du lo chuan kan sign lo mayang chu mia in alo ti i thil du i nei thei nan chuan engmai ui top nang ken lit nang hian ka suang to na zong kha i ti cheve ka sin chutia te min ti mai chu le kan sign lo to pang mia bel in du ve khanglang lo mai ro kumthum liam ta khan putar poi ngai zong do ni lom ni ti in ken chuan lo fop lui tawaka mana putar ne na in bia a kara an chuang don lai a hmu tum te kha angai to chuak war mai nupuya som atum tum kha ani ngi a thul chiang hle ni kha contract an sign po chu mia chuan la du to lovin chwa mai atuma lili lo lutin alo beng thlutop nang mai khan kena hi lo be se le amo zaklo lutuk mai nangma wang hian shom tam taka twar sin alo tikal borbora kanupui hwala ni hi ti in kena chuan lili ko nga chuan alo kwa zui mia chuan makati hle kumthum liam ta a ngoi ringa kena bode na chan po kha lili ni na an lo incorporate to wang chuan ni aring ta lili la chuan veisa chut alo tum non le chu ero kena chuan lo dangin hetiang thil man to lutuk hi ama wanga chhiat hi a phulo khovela hian ama chau hi meichhia po ma se ka du to ngai chuang lowang ala ti sham ishamo engatan ma ti to lo che ni chu lo ti bai to thak su lili chuan alo ti le shok boka ngoi ringin mia chu a chuak zui nak inupui hwa chu kani tak kem ni lili in ati chuan ka ti der mai ani kha kena chuan alo ti dai rasur hnuaya ho chungin mia chuan kena ne na an hun liam to te cho chui kira chutiang mi alo ni tamai chu makati in arin ru phu ana hle apa chuan alo shwai ho hlawa athil to ne ro chu shil du lo khapa bok kha ilo la kopri ngani mo ti in an pia dewa chang chuan kena chuan alo clear ring to apa ni ti a shider mai si lova alo thinjim vele em ringot lead group te ne na tho ho an ne ya chuan peche pakhat peni hian mia chu lo ngenin atna chan lo nan lead group ina an ngen ang chuan ama sok chu ayo a vakal sham tur chuan chapur chungin alo ngen chiama kena chu hope lo veu ma se akhongai em awang sok chuan akal sak ta shama
Lili chuan mia lo kal tur chu lo shelokin na thok pakhat chu a hmang tangkaia thingpui ava pek tir chuta chuan damdawi an lo tel ru a Fabiana chu kovin mia chu khuiche tur chuan a hrilh zui ta a mahse mia pawh chuan alo sual lit ve na sa hle ken alo lutin Fabiana chu alo beng shepa a tlan che zui mia pawh in ken chu lo an khumin heng thil zawng zawng te hi in tih tir vek ani maw alo ti Lili le na thok pakhat lo lutin mia chuan kha pa kha fala modu tlata ti in an lo mo che zaya an mah ni zawk hian min phiar ru ani a ti pawh in ken a chuan alo oi tlat lo an project chung changa buaina an tawh zel a hlau bawk si nen thi in ngai dam chu a dil ta a eng ang pawh in nei let chu tum viau mala ken hi chu keiman ka nei dawn kanin nei chep to anu la in mawata min du em bawk eng chance ma nang hian I hmu to ngai lowang ti in Lili chuan tuite chuan alo lei hu vel nang Sky Group intern ri satlia khan lead group CEO te chu engtin nge mo ilo be se ve ngam reng zawk le na thok nu pawh khan alo ti ve khang lang mia ero chu angoi reng Thil thleng te chu enge thu dik tak hriat adu awangin ken a chuan a secretary chu a thui chian tir ta thowa a pa chu a dam that lo thut awangin damdawi ina mia chuan ava hmu a amang ang hle doctor te chuan lunglam natna ti dam theilo a nei thu an lo hrila I pasal tur ngai tua hian a buai ema nei tura a ti che kha I nei chuan riru ha dam takin a om theianga adam chho ve zel thei mai thei ania an lo ti kapa I du ang chuan ko omang min kal san su o ti in mia pawh chuan a du pasala nei chu a tiama ka chata sot mai nak tu ka I pasal tur chu I mu ngal don nia ti in apa chu voile khata chuan alo thu ngal luau mai an lo ti der reng mai chu lo ni in mia pawh chuan mak ati hle a u nau pa hen sa chu va kholin apa om dan le a thu tiam te chu awa shila ani pawh chuan mi pachatak ani nge ka be sei malam I pan ve to angai ani kha alo ti ve bawk Lili le ken ati pawh anin nei chep to thowa kapa dam na tur ani don pawh chuan pasal nei pawh chu katan apoina a om chuang hlei nem ti in mia chuan thu thluk na a siam ta ni mahse angai ang chu alo ni hau si lo ken chuan Lili om dan chung te chu alo ning thin hle a ru lang rot te pawh chuan tong khum fo thinin enga tan ma ati lo Lili la chu a be dong du bik chuang lova a kalna a pianga chuan a zui zel emo ti mai tur ani damdawi ina chuan mia le apa kha an va hmu a ken a chuan kha putar khan engzat fakau nge pek che ava ti tol mai apa kal san lai ani hlau eng thil nge moi sui le kapa ni hi ati chuan do soi su pa fa om dan ani lo shim alo ti le a thlawa tro Mr. Bell chuan alo ti lut ve ta thuai mai ken chu na zet mai hian alo beng boka a thui hruai te chu khoi tir hlaka tum bok mahse mia chuan alo dang vat kha pa kha ani maw mia hi ilo ti buai le ni chuan ilo piang ve hi in chhir khopang ti in Mr. Bell chuan alo kok sok mai ken ero chuan ilo ten om hle mai ti in mia chu atong khum le ngat Lili la chuan kinakal son ve le chuan mia chu lo pan na in prenatal check-up nei turin emni damdawi ina hian ilo kal ve oi kapu ifa chu ani thei dawn emni ani lo to pang te alo ti vela apa chu thinrim hle ma se mia chuan chan po achang boi pe lova hovan vat chu adu to zawk chung thil thleng vel kara chuan ken po in mia chu ala thei hmil thei bik lo te achiang ther mai an thlalak hlui te nin an nun hlui te po chu alo chui kir ve fowa Fabiana la in mia chuan ama nge in azar boy ang chuan alo la sui ve char thona in oi lo na chen ani tlat tho si anu la chuan naktuk chu o khonga in vakal shamte alo ti ve chen boka Sky Group nei tu te fanu berker alo ni bok nen pe lo veo ma se anu thu zom phot mai chu tha in a sheve tho bok si a pe lo hle
Anin hmun a hmun tur an thlen chuan Mia leh Mr. Bell te inzui lut lai kha nung lama tangin ava mu hmana. Anu chuan lo khaw le in theitok chu ang che Sky Group fanu kha a intilar du lo te mai ania ti in a hming pum po chu an lo la hrilova. A chan chin sui tur em po a shan lo. A pa in a lo kalpui dawn ani ome. Ken chuan Mia dana chuan Mr. Bell a fanu chu a lo ni mai angem ti te chu a ngai tua chhuaka ma se a ring le lo. Mia chua la in ken chu a ron lut ta. A tlai awang chuan thupa te a lo choi lut ve ngal mai a. Nang ma mo Mr. Bell nen chuan an in tirual thot mai. Lead group chung ko fa pa chu nang ma hi moi lo ni Mr. Bell na ti la in. Sky Group Chairman chuan a fanu rual mei a lo nei reng ani mo. Ken chuan a lo ti ve thung. An in ngam sal khop mai. Mia hi ka fanu ani hi a ti la chuan a lo oi sak du der mai si lova. Mia lo lut chuan ken a hmu chuan a phone chu thlau top. Nang ma mo ti in a phok hle. Pa fa tak tak mo in lo ni ken na ti chuan ka sui to kha yoi tlat lova ni kha a lo ti mai a. Mia he pa doi a thian om to reng su hetiang mi hi mak pa tan po ka du lo shim lead group te hi in tla che thwa yang a pa chuan a lo ti tun tu na chuta po chuan ken na chuan a la oi chuang lo university an kal chu song khan a re thei em thina ani ang mi house fanu du thlang thei ani si chuan engwangin nge ani kha a thlan tlatang ni pa fa anga lem chang der in thurwal anga chuan ala pu sham Mr. Bell thin rim lutuk chuan rum deuh chuan ron melin a fanu chu lo chhuak kal tur chuan a shila po na chuan a lo ngak Mia chuan biak fal adu deuh tlat box si Sky Group Chairman mei moi lo ni a chu wanga ni mo na te poi lo hmu ni sum du wanga hetianga ikusak tak mai le kenana ti chuan a lo beng shepa ngoi mak ro khale chen kha ngoi ringin min kal bo sana hetiang hia min pu chingam zo ka ti in company ti chelo turin ka pa kha min kalo tum sha manga abak chu a thu ni to mai a lo ti ve ta shoka a pa bulai ro chuan thil thalo eng ma thling lo ang chuan na soi zela kena chu engtin ma tin a lo tur chuan angen tlat bok iu naw pa lo ho huna chairman ni na hi ka ban sananga nang mai hian kai shwai to ang ti in a pa chuan a lo shil nge Tapur chungin Fabian chuan poisa min pe a ka du lo chung min nor lui ani nang le Mia te in chen the na tur ani chuan ti in kha kong kha min than tir ani Mia kha khoi che turin min du a ti in dot a lo sei zwa su a chu thil ti tir tu wa chuan Mr. Bell chu ala pu chui kumthum chung lai chu an lo in kop to a kha pa wang khan a kal san che ani ilo hlotling tia sha thian lo let le tumin engma thling lo ang maya oman tumani hi ti in dot lir chu a soi kwal chiama kenala chuan alo oi ve zel box si a thin rim zwal hle lili chuan Fabian chu alo tham le lek chu lo ni in ma se police te chuan an lo man tho chuti lai ka ra Mia po kenani na anin hu masak ber chuma alo mut pui lui awang khan ala rai zui le ngal ti tlak ai chuan pasal nei lo po a enkol selin mai chu a thlang ta thowa van duai thlak takin lili in nuliti in entir alo kalpui nen chuan in hmu in anin supal ta hlau maya nuliti chuan Mia chu alo ho hle a faparil rutin a tu le phasan tu nia a sha ta wangin biak po alo be thadu lo ehe Mia chu irai tak tak elo kha putar fa kha emni pa ni tur chuan atar to ma lo mo lili chuan lo ti khera zapui omlutuk mai nang hian ka fapa kha iti cheman vek che pasin hetiang mi hi lo ni ti lo shema sela a chaturania nuli ti chuan a lo ti vele sham hin oi lo mai thei ma se kanau pai hi kenafania sin Mia ina ti po chuan do soi su engti kong ma in afa ani na chan tur om lo mi fa chu mo phurn lak tira ka fapa chu enkol tir itumamo nuli tina ti lain lili chuan Mia chu alo nam waka thir ban
lo kham pheiah chuan a pum chu ava to ta chawk mai na a ti hle Lily chuan ben alo tumbel chha le ngal ma se ke na chuan alo dang vata min pui ro ka pumana lutuk doctor min ko sakro mia in alo ti chuan mi fa ni hi pai lim achang mai mai ani hi ti in anu le Lily te chuan an lo dang vata nilo ifa nge ni ka pai ni mia in alo ti chuan ke na po chuan laina ta dewin va pui chu atum shama ma se mia u naw pa kha alo kal hlo mai doctor te po chu local vatin nawa chiat an lo thon thu an ron soi ta chu mai ken kanau te hi ka chiat ani vai chuan kadam chungin ka holen tuang che mia chuan alo ti nge nge lo ang nge yin nau te po chu a chia zui tak tak mai chutakara ken le Lily te po chu lo lutin engwangin nge do tila soi chala inau pai hi kar nga mi ni lovin karet mi lai ani to hi keima hi ifa pai na pa chu kani thailo shim shim ti in ken chuan alo shok twar mai test report la chu an lo nei ve thlap le ngal chu medical report chu Lily khan alo thlak dang lam tir de hi mai chu lo ni in do ta soilo thu mia in a soi po chuan lo oi du lovin nang ang ka lo chen che kha kalom tak setani ati khum pya mai apa in naute pa chu kena ani ti le alo oi sak lo ani ti a sha chuan a thin rim hle a lead group te chu tlak chhat tir vek adu hialani ma se mia chuan amo pu du thlat lova apa chuan sky group enkol tu tan chuan arwa zui ta ngei boka max mangtlatin mi ten an sha tam lo nan le a him sok nan ani thu mia chuan a soi zai thung engtin pon a chung chang chu lo soi ma se angai thu tak du tlat lo Khovela Diamond Hluber Paul an ti Yellow Sunset Star an ti chu lilam ani don ani ti a sha chuan mana kenan nakina ka hausa khuna kala leidon chenia ati kha a she chuak chuk nge nge apa chuan naktu ka hansanen hian invakal du na nga inwa chang don nia ti in mia tan chuan le sak nge adu ve tlat mai mia chan chin lo der zung zung te po kha kina te the dar alo ni bi khau lo ti top an tum lai in sky group lamin an lo ti top sak zo kani mia in sky group nei tu fanu ani thua soi te kha a she chuak war mai crystal hotela sunset star an le lam don ti po chu alo sheve chi a in tiam na kha ala thei ngil bik lo nuli ti chuan belin afapa angai sak mia lo chu a horeu maya Lily la chuan mia wang anyang in nei lo se adwani ka ring alo ti ka chan te po ko lo shil ve ve to sin min nui sat ngotang nuli tinati chuan keman ka nei du lom ai o mai tur ang po in mangai dang aton huna ka kalsan mai do na alo ti zai nuli ti po chuan mi in Miss Berlin adu lo anti huna asa lutuk lo nan alo rem ti ve mai bok lilam na hmuna chuan Lily po local ve a mia chu lo nui zat velin ke chu kena nu pui hwal ka ni a nang chu mi hausa blanket ni kha te lo ti vel hansa chuan angai theilo hle a mia ero chuan khintla ka po arwat lo lusan an tum lai in Lily sok chu konga lo omin alo in sut tira amo pole dai sok le ngal ke chu ni ila ina ka honal nal to ang ati le ta khera chuan sky group president kani hi mia chuan alo ti ve ta a nor thu topin an lu san zui mak Lily la chuan zui zelin nang hi engti kong ma in sky group president chu inilawang university kan kalho lai po in budget meal po e ve phak ngai lo kha lemchang tur chuan I hwai san ma lo mo alo ti thawe le ta chu hotel manager la chuan Lily thu soi chu lo oi ve ngal topin lemchan ban san la dami do ni chuan homai ro alo ti ve vak ma se mia bank card an han en chuan black card alo nei tlat mai sky group te che in chu card chu an nei thei box si ma se chu po chu alem chan na kal zel ni in Lily chuan angai thlata alem asiam chop tir mai ani te aring hansa hne na chuan email tha in chung koro pui taka changa local in om si a
engtin nge putar fa paya chhiat zui tu hi ilo kalpui pe zawk le ati zawt lai chuan manager chuan alo beng her sok mai beli ani ti an hre chhuak to alo ni ma se mia in zia pui ri tura angin tla tawang chuan heli lama telve thei tur ten million nga tal an nei tling tur ani ti chu a nei tlin awangin a chhunga a lut ve theie alo ti ta zoka a theilo awamak ve enga nge min ben ngota ti in lili chu alo por angreng hle mia chuan local thule in tuna tang chuan min ti buai le to suang che ti in avo ta cher mai ken alo thlengin lili chu alo kai thowa mia ani hi lead group na thok ania zalo takin iti theilowang alo ti chuan anni hiam min ti du da in min hmusitani ti in lili chuan alo hek nga zata hepa hi ibial patharim ni nge target thar tur ilo zong le zok kenana ti chuan mia thinrim insum zo lo chuan alo beng thlor mai tun hma kha chuan ilaka karil ruput mangte awang khan ka hre thiam zel chia ma se tu na po ila dangdam thei chuang si lo chu wang chuan iram ri bak lo pel to suang che ati zui mak kena thinrim chuan manager chu lu tir ve lo tur chuan a hrilta a ani chuan a tel ve nge ngai lom black card po aneya alo ti ve tlat an thamanyang heta chuan boy du to su Mr. Brown a huai hotania inin sha thatem kha alo thleng chep to ang I pe chwa tir dei don ya lili chuan alo ti le zung to chuta Brown alo thlenga lili chuan lo be vatin alo in soilu zai kena ero Mr. Brown chuan lo hre chatin an han in chi bai lop lopa engbuai na nge in nei le alo ti chuan sonu son Miss Bailey kania ti vela abulami po au nau pa angin asoyani lili chuan alo ti ngal soifu a in ti mel hle ma se Mr. Brown an mia te a han hu meu chuan ehe nang ni mo mia in local velo alo ti da dai mai si amni na chu thupri adwa wangin mia chuan alo shil ru deuh sursura Miss Bailey kan ni emo ni lo emo lilam na hian kan tel ve theiang chu kan nein atlin miau si a tiro mia in alo ti som zata te reng mai in lut theie alo ti ta ka chuan lili chuan soibuai phet alo tuma ma se diklo taka atong khum chiam awang khan ngai dam dil turin Mr. Brown le mia te chuan an lo phut le dai si kena pol chuan a chan ngam to bik si lawa alo in soi ok laklo to bok si nen ui bau dan te chu an zir tir ta a an bul vela mi te chuan an lo nui vak mai Mr. Brown po in lili chu boy pui zui to lo turin kena chu a shil hialani chutiang me chia chuan a zom na thlengin ati chia sak thei te a hria tawangin kena po chuan a be thawak du to lowa ma se lili chuan enga ma chuan alo ngai du hau lo hola chuan kena le mia te chu indot che in an thu a painting chu nuli tin adu ti a hria tawangin lili chuan a changa tlan ngei po atum ru hle me nei zetin mia chu atong khum deuh chen bok nen aning ve ta nyang chu anin lan chho ta chara le tak tak po an tum chuang lo lili la chuan tloma la in a hlut na lam ngai to changphal to lo chuan alo lan ve mia zel bok si a to pa chuan 5.5 million in an tlan ta nge a mi zong chuan a thla kan ti hle lili po chu a in chhir le deuh na in poiti om lo deuh chuan om lui ve chang a to pa chuan sunset star ngei mai chu an lo choi chuak ve ta million somin bulan chana kena chuan million som pariat alo ti ngal lili chuan ata turemoti in alo in ti thei ngal rengot bok mia chuan million som thumin alo lana somthum panga in kena chuan alo lan le somnga somruk million za ti in ken chuan alan zela a to pa chuan mia te po chuan lan du talovin aman chuan a phulo an ti awang chuan kena chu an lan tir ta a lunglu chu an lo king phei ta lili chuan lak alo tum ve ringot mai kena chuan lo dangin mia lama chuan a choi pheya a hma a ka thu tiam kha ka hlene ti in alo pe mi te chuan makan ti in
anu pui hual ai po in a bial nu hlui chu a ngai sakin a hmangai zawk ni in an ngai hial nge a nangma phasan tu che ani kha li chuan alo ti tuar mai ngoila thuro ani lo chuan horo kina chuan alo ti mak tun hma kha chuan kai thina tuna chuan ka du to lo ti in mia chuan alo pai sak daya hansan alo hnek zui bok nen kena chu khongai thlak takani li boy pui po chu adu lo kena chu hoviau ma se lead group chunga han chuan chu tul kherin mia chuan a shelawa an hnuaya na thok tam tak ten an tuar ve kher chu tha atilo hanspot chuan alo pompui ve zel boka ani hian unau nu angin en chi alo ni in alanga kisena inzomna an nei lawa unau angero chuan an seilian thung painting an hmucha chu nuli tipo alom hle atosia kala theilawang ati po in lili chuan max cornan adu tlat chuta raipor ang chuan lem changin awak der vela nuli tila chu lo phur thak le ngal cheng to in pi ni chu alo chak hle to chu alo ni ken nen chuan inin nei thwai don nia ti in alo fui sur mai chuti lain ken le a secretary te chuan mia chu chui chian an lo tum ve mek zela sha chian tak tak thei ero an nei lo mia chuan a project khoilai po chu midang kuta chuan alo hlan chhawng dai boka kena chuan ama nge in awa chong huwa tungei ni ti in awa zot le ka shil to che kha yoi le oilo chu I thu ni min hwa ni lom ni enga nge min zui reng si mia in alo ti enga tingi kha putar nin khan inin kop soifia turin ka ti che kha awa make o kapa ni kha tuna chuan in chirin omzia anei to lo mia chuan kara chuan alu santa a ken chuan alo ring thei chuang lo reng Puber welcome home party a chuan leli le nuli ti te po chu an local ve a rampo na in en kolina ombo char thina nuli ti te nen phe chuan school an kal ho thina ni ome kenan enga tingi lo shwaya ati chuan inupui hwal ani hi anu chuan alo tivat ampi a mia yi mi padang ne na anim belai chu hmu in akor thlak za set mi pa po a thlak thina ni don hi anti le ngal ringot mai ken chuan alo poson dora khapa kha ibial patharim ni alo ti le top kapatia ni hi mia in alo ti po in po son zel chuatuma ma se uncle stone chuan alo khap kapial nu ni hi kenan alo ti ringot mai kumthum liam ta khan kanin chen dai to mia in alo ti ve boxi tun thleng hian ilo la ti boy char ni lom ni nuli ti chualo in rol ve ta tungei nia Mr. Stone na ti chuan manza na po kanin kom ho to kha nuli tin alo ti zunga mia chu ami stress ang chuan ngai thlatin chutiang mei sia chu boy pui zui to lo tur te chuan kenati ho chuan an lo shil chara ani la chuan lo ni vel mai in input sia ta wang khan ngai dam di lang cheu ani lo chuan in le in chhir viawang alo ti ve tlat chutia an in chukron lui lai chuan Mr. Stone na po chu alo thleng ta nuli ti po chu alo la sheve tlat mai kan chung kwa min rui zat tu anomani ani so ni e tin lili chuan mia chu akok ta a ehe mia mo kangai thelu tuk che sin ti in pu ber chu alo nui hwa a tunge hi engtin nge shat an lo ti chuan ka tunu ni hi anu kha ka fanu ni alo ti ta si mak an ti tlang hlom he lili ero chuan alo oi ve le thlat lo mia chu stone group nei tu te tunu alo ni le reng mai me chewan nei takani Puber po in kum tam tak alo swang tua to angin mia chu stone group CEO tharatan chuan ruat ani thu chu apang zui tamaya mia po in athune na lo mang ve ta in lili chu the chuak tur chuan shilin kenale anu te po chuan channa o ka reng chu an chhuangam to lo kenala chuan alo zar boy ve chena tongkam moi lo tak te chuan alo tongkhum ve char boxi mia chuan aning tak zet to ani apu po chuan lo khak ve hialin ati lui zel ani chuan
lead group ne na an tho ho na zong ti to vek ani tur thu le an ma ni tho pui tu piang Stone Group blacklist an ni tur thu te chu a soita a nuli tin khongai lo ngen atum po in a thu soya chuan din hi atum tlat to Lili la kha waitress anga in sei dang lamin alo lu dru le duk to lead group te chu an tla chetwai do ni a hria ta ka wang chuan mia bula chuan thingthi in keima thiam lo vek ani ken ni lovin keima hi min shem mai ro ti avati kwal le vel ente inupui hwal hi itana in huam thuk te mai ania ke chu ni la tuna hian ka nei nga lang ti in mia chuan kena chu atong elve tanga ta Ambul na ya chuan reido po omdu lo nuli ti la chuan I tong tam lutuk wang ani hi kan buai kanu po min ti to su alo ti san dai to bok si nen lili chuan mia chu hoviau ma se mu fal dan tur ngai to charin malak dan tur adapta a hei hi kanau pai report ani hi kenofania mechia ve thawani kha kadin hun hi isha thiamang tiro khonga yin kena hi lo ti bai to lo la kalom viawang ti te chuan alo ngen chiama chutia anim biak boi hlan chuan tu emo hian mia kar chu alo khoi ching pen ta zai mai thui po miai chu atlan ma in a car brake chu a thalo ti a she chhuaka ven asutur chu accident ta ni kena khan lo mu ma hlawin car chu awa hon sak dona ma se a local tlat si car dar thlang te chu tike in mia chu apom chhuaka a car ra chuan lu puin damdoi in lam chu apan pui ta ni ral khata tangin lili khan alo musi a tha atum na chu omzia om lo mai ba ka an pahni in sui som le na turatan hun tha asiam sak jok mai ni in a sheta a ati ngai na shelo chuan nuli ti chu vakholin tuna chuan Stone Group blacklist a lead group te chu an om to shimang ti in avashil thina hlim kora mia I a thutlai po chuan ken po chu a hlau thong ve hle ma se Stone Group ten lead group te chu blacklist a anda ti an lo shil nu chuan a thina rim thar hle mia I alo har po chuan nangma hmu a thil soi fel pui tur che in kalau kala inun na chan hi masin hetiang hian mo min thung rul tak kanu po har ti tekin adam lo me ka sin ti in mia chu alo an khum ta chia mai engtin ma ka ti tir lo sha swal pala omaniang lili I a in rol le ni chiang mai mia in a ti po in ka chuyanga in rol ve ni vai chuan I tor khopang ti in ken chu ala thin rim khop mai car brake fail chan chu CCTV tangin engkim an she chiang ta mia chuan lili chu mantir mak mai chu adu to lain hansa chuan film khur kan ngai ri ani adara ni vai chuan keima ni hian she chung changa boina kan tok jok theiania baka lili chu arai bok si a reitak atang chuang lowang ngai chang ri ang u alo ti ve tlat thunga pu ber po in ngai ngam takin an company chu atunu mi ai hne na chuan a hlan fel ta boka rampo na in en kol chhun som tura kal le dai mai chu a thlang ta ni hun ane ve le mi a po chuan lo tlo tur chuan a som boka hansa hi ikianga kha le chen kha a oma iwan nei tak zetani falak ma ni se a filin a fin boka unaw ang chi a seilian in ni bok nen inin nge viawin ka hria a soirem dan te hi au mai lovem ni ti in apu chuan mia chu azot ta thut mai kapu ani te chu unaw ang chaina lom ka en ti in mia chuan alo chang hanspo chu lo thlengin airport pan turin pu ber chu alo shrai chuak ta a lead group blacklist a da tu kha ini em tia mia in alo zo po chuan nilove engati nge ti in hans chuan alo zot let ka zot mai che ti in apu tha tur chuan an kalta a company ya chuan kalveta in na hniam taka tanga inzir phota hansa chu chairman in charge a omri mai tur chuan anin be fel vek to a ma se han chuan CEO ni sa a yamte tanga inzir ingai chuang hleinem tia a na chu thotir ngal adu thum chu ba ka kena chu theihngila malam pan tur te chuan a hril chiam bok
design department a awm tur chuan an in hmin thei ta hlawa rinlo deuhin Hans a chuan Lili chuva biahin engwanga chetla chhun sawm lo nge ani ava zawt kena hian mia hi ala buai pui ren bawk si a chance ka nei thei thlawt lo ani Sky Group a design department a min thawh tir la designer lar tak in thuplat mika angin min luh tir la mia in kena a huatlen hlau theina tur kan ngai twa dun nia ti in alo chang an lo thok dun reng chu lo ni in Secretary chuan Hansa chu bel chung ko fapa ani thu chu aron chui chuak ta a lelama Sky Group te chuan designer lar tak mai mika I an department a alo thok don ti an sha chuan an hmuchakin an pur hlum hle a mia chu manager chuan lo bia in penny chuan chol ala ka wangin in charge a alo om thar chu lo ni in a in lara za khop mai mia chu engang mi nge ni a shibuk si lo nen file chen khat chu lo pe in mika hne na pitur chuan alo tir ngal coffee ken saktur te chuan a shil bok mika anga lo thok chu Lili I alo ni ring tia sha chuan mia chu a thong hle a intilal dewin alo chu on dor mai nangma mo ati chuan ke assistant ni kha ka thu thui ni om toang coffee dang ka du Lili chuan alo ti vela manager la khan alo shok ve chen le ngal akal theilawem ni heta hian na thok turin alom kalo tho chia hlo tur ni lovin mia in alo ti ve sak nang hi Stone Group chairperson angte khan ilo in soi tir vel khania ti chuan rampo na ani kha a thlok liam ngal daya heta ila thok vel mai bok si tuna chuan tuma puitu I nei to lo Lili chuan alo ti le zota manager la chuan coffee adu song tak ilak sak lawani chuan ban in nga lang alo ti ve sek in soi fia le po chu pe to lovin an du anga om top phut mai chu a thlang taria mia in coffee alo pek te chuan ati bolui kher mia chu alamu pu dai zui na thok dang te po chuan Lili pe khok te chu lo shuk fai sakin limited edition million khatman ani hi I choi zo do nem ni film crew lo lutuk mai ti in mia chu an lo an khum ve bok Lili la hian mi hausa fanu ani kha ala ring thei chuang reng lova ala musi tuang zel ma se a pe khok chu a lem lek chu lo ni in mia chuan ataka chuan lung hlu dik taka oma atui ek ve theilo ati chuan engmai shelo putar ho me mai ni kha alo la ti sham ani mo danna thalo a ve to shimang ti in bedang te po chuan an lo ten mel hlom hle atak nge ani ti fin fiana min pela ka choi don nia mi ai chuan alo ti ve tangata an thian te chuan I leina kha muro choi nge ro se an lo ti tlwar mai manager bula te chuan an lo hek nga zot bok alem ani miawa wangin Lili chuan phakar chwa zain hetianga mi mahun ti cha ther hi a tul love alo ti zana even fil em nangkha bikai hne na hian ngai dam dil va tro midang te chuan an lo ti le shama en chin photila diamond te chu a zai ran thei hle nim ti in miala chuan chem te chu lo lata angai kherlo Lili chuan alo ti thlata chuta mika design lar pui em rococo series sung chang te chu soi chuak le in chipchiar taka shat andu lomba ka an project thar turatan chuan idea tho tur chuan an som zui boka chu vele Lili chu a khoder ta vaka rococo series chu kena computer atanga a copy chhon mai kha ni si a engma a she ve der mai si lo ni danga ti mayang u ka shuka nom lo tlat mai ka private ka pa in lo la le nga kan la soi fia don nia ti ati ta zaya an lo phur hlom ngang mai mia I lo tel ve du em han chai tur dang te po anom thei mai thei ania ati ker chu ngei dewin me som te chuan ka local don chiang lutuk ti in mia po chuan alo chang kar to pa chuan private club ho tur dap kwalin Lili chu abai chung to mai valia a private club zong te chu Sky Group ta vek alo ni box si a Cornas Club Peak chu lead group in ho an du thu mia chuan vashilin chu thil chu an book thei ta hlau maya
chulai hmuna local te chu klapa an kal to na zongzonga ro pui berani thu so hin an phul hlut hloma Lili la chuan alo in la klap nei ve mia mai bok si mika ang chuan an shevek bok nen mak an ti shan lawa an ngai sang sot thung Mia in engemaw a khawih ve hlete te chu lo ngai thei lovin I kuta hlei lutuk an lo ti zungzunga I ti chian ni chuan I chawi thei dawn lovania ti te chuan an tong khum boka hetiang ba ka van neina hun tha hi chu atong le to dawn si lova Lili chuan alo ti deuh sak bok ni idam chung soi atling to ang lom hle ro an lo ti tlwar ta ka chuan hei hi iklapa ni chia mo ti in Lili chu azot ve ta chata ni chia nge ani chuan na thok an va om lo ve ni mika in tur tu hnai deuh te po in veila Lili chuan secretary chu va bia in tur man to ber te kha lo thon te afa ka pai me ka min ti thin rim chuan ka ban ti rang che ti in ava vole ta kenala meeting na lama om dai bok sia ti buai a hriam awang le thu chiang an shat bok si lawa wangin secretary po chuan a hnial ngam talawa club manager chu abyak sakta ni in tur te chu an lo da thuai renga Lili chu a in ti thei khop mai Mia in alo en chian lai te chuan khoi ve tlak pui ni lo ti in alo hau vel dik tak chuan an hming po Lili chuan a shekim der mai si lawa Mia ero chuan alo shero pui mai si a chan ve tlat awang le club nei tu zok anga an ngai na chuan Lili lam chu chan tir tlat hlomin Mia chu an hotlata chu club nei tu zok ni te chu anin chu ton chhole ta zak mai club en goal tu Mr. Zer te chu ko mai an du ta a do tin Lili chuan a khol der vel rampo na moi om da ya apoi love ati zai a om reng kha ti in Mia chuan room 1 na kal tur chuan Mr. Zer te chu a ko ta thunga mut iti chevek don alom le hodai ro ti te chuan an lo tong khum ma se Zer te chu a lo kal ta si lemchang emoti in an lo nui zat hle a Mr. Zer po chu mai chana an lo la mungai si lawa an lo shimya lo ani chuan thinrim zetin a lo beng shep hloma Lili po chuan a chan ngam to lo tu ma chuak ri lo tur chuan ati zel bok si club nei tu te chu Mia alum ani ati po chuan tu ma chuan an oi chuang lawa Mia po chuan ama hi lom club nei tu te chu ti in Lili chu alo kok le zaya amit me zau bok do ta a in sui thei lai vel chu ngai thlak le zwai chwa duani chople chilin Lili po chu alo in la club nei tu le ngal ringot to boka in tur man to tak te chu na thok te chuan an lo khon sak ta pop mai tuna chuan chung zong te chu aman apek vek angai to don ani hodan tur ringot chu a zong chung to a bil an lo pek chuan million som man lai alo ni secretary chuan Lili in ifa ka pai ti nia ti ya kena shil chuan mudun lo pui chu engtin nge ka fa apai mo theyang ti in alung oi lo hle Lili te in tur la khom la chu kena collection ho alo ni si aphal ve kalom le ati zwa lai chuan kena chu alo lut ka thopui te hne nai hian wain ho hi kalo hmuwa ti in alo betlon zai chuak vat mai ro mika te lo in ti vel le ti in a thri shwai ho te nen chuan kena chuan a chwa tir ta daya Mia po in rei be pe bik lo chuan a in thiar filhim san Lili fa paina pa chu tunge ni chia chui chiang turin secretary chu kena chuan atir ve bok mika chu ama ni thu Mia in a soita ka chuan hansa chu a hlau thong ta dewa tunge Lili hi logroi ring ni do thlir rin ala in soi zui le ngala ati phe chuan keiman kalo chui chiang don nia vamu phot ro e chawlu tukang ti in hansa chuan alo shil ta daya Lili chu va mungalin asoi saktir shep Mia le kente in kar ti top turin ka chhor chia corners klapa te vakalin buaina isiama anin hmu tam pha mai ani tuna phe chuan Mia in rin hlel ani pha bok lak lo lutuk tun chia hun ka petuang che
tiin Hansa chuan a vo zui a hmai doctor tur chu Lily chuan mia in a khoina ni thu nuli ti bula chuan soin a zwal ko zui ta saya kena ne na anin lei chin na chu a thik wang ni a soin kena wine collection hon lui tir tua te chuan a pu bok nuli ti po chu a sakher mai a fa pa fa pai tu a angai awang chuan chan po a pin a ve hle a Sky Group a chuan mia I fachil shep tur chuan a kal ngal mia I na thok lai chu engsoi se set lo chuan tuin awa the thota Lily hi kamonu tur ani hi engti kong ma in ilwa lan thei chuang lowang awa ti tun tun mai kenanen chuan inzom na engma kan nei to lova ka ngai ven lo bok mia in alo ti chuan ani enga tinge ken le Lily te in kar ti chhia ti tum tla si a hma in putar hausa engai zon sana alo hausak ve le ilo be sei le a izak lo ma ma ni chutia anrik lei lei kara chuan manager la khan ibung rwa la la bang ha lang che ti in mia chu alo ban ve le bok ma se Mr. Mila lo kalin Lily chu lem chang mai mai ni in mika chu mia zo kani thu alo soi ta si a manager zok chu ban ani sui ta ni ma se ani na chu lan tir ri lo turin mia chuan alo la du tlata nuli ti chuan lo la hek le shamin lead group CEO nu po ni se chung ko buai na chu company building thlinga lo lu pui to lo turin Mr. Mil chuan alo chang le zek mai in ngai zung ang ti a nuli tin apu zui ta ka phei chuan do ta apu awangin case an file sakta a kena chuan police station a anu chu awabel chhuak mia in Lily kut alo thaka kan pahni tan hian Sky Group CEO hne na iwa in lan nge nge yangai ani thokho kan ni a kanin karbo rock po a chet pha the ania ti in nuli ti chuan afa pa chu alo norta a Kofidora an chol fo na china chuan kena chuan mia chu akova an hun liam to te chu soipuin mia chuan a thil du tak chu soitur chuan alo nor ve thunga ma se kena chuan a thil soi du tak po chu a soi hlei thei lo engwak soi lem lo chuan an hole taringota Hansa khan lo mu fuin mia hi lo be sei to chu Lily khan ifa pai ni lom ni nupui hwal nei lai ni kha thinrim zet hian alo ti Lily rai thu kha Hansa hne na chuan ala shilmia silova alo sheve reng mai chu mia chuan mak ati ang reng hle ka du le ka lo mu ang lo in rol ve lo zok mai ro kenan alo ti let ve sak boka kutte hial anin thlak chhun zom mia chuan lo khapin an kal san zui ma se mia chuan amak ti deuh kha Hansa chu azo chiang ta a HR department lamin min shila ti in a changwat ma se a hmela chuan azam deuh riawin alang Imperial Hotel nakina anin ne na hmun turata na anlo ruam man ruk reu reu thin hmun chu mia chuan alei tanol mai Miss Berlin alei ti chu kena te shat dana ni a ma se Hansan alei sak zo kalo ni Lily po in nuli ti chu tlon chhun zom zelin banbun te alei sak le vela aruk tak chuan lem chan reng le mi tlon reng chu aning ru ve to hle kena nupui ni a li chung ko ro han chen vel te chu achak miau bok sia wang chuan top san thei ani tlat lo Imperial Hotel a chuan vakalin private room an book tu thu chu an va soya book lo kangaya lobby a lo chuan inom thei tori lowang ti in khwal chhon nu chuan a lo chang lead group noya omani hi ke hi lead group CEO nupui hwal kania ani hi anwani hi min hnial reng reng su ti in an hau shep mai an labeng shep zui veisa chhut an tum lai takin mia chuan alo dang ta a na thok chu police ko tur le hotela boina siam te chu man tir ngal tur chuan alo shil ve ngal ho e mai a tu ma kan hlau lo private room chabi chu min pe mai ro u ani lo chuan ban vekin ni ang an lo lati ve pang pang lead group ten hnuaya he hotel hi aom to lo ti po in lo la sheve na nge ani hi he hotela boss thar ber ani hi ti in mia chu hotel manager chuan alo kok tawa mai
Hepa hi nangma chan tur che in ilo mut pui le man to ni lo mo ka pasal hual te ta ni hi kena kawila no chuak vek ro se ti in an khol ngal vata alo thlen chuan thilom dan soin anu le li te chuan miya te chu an lo kok sok sok mai hansa le a ho te po chu lo thleng ve bokin hotel nei tu chu miya ani ti fiana le khan lo entir alem vek ni hi li in ati sham lain police te an lo thleng ve bok he thil hi alem ani hi ti in document file te chu an lo mu zung zunga police te chuan nuli ti le li te zok chu hruai chhuwa an tum le ta a keima thiam lo ni lo ama hi lom ti in li hlau lu tuk chuan nuli ti te chu alo mo pu ta mak mai anin pu ton ta zak zaka kenala chuan a chan thei to bik si lo ngai dam ero chu adil sak thowa ma se miya chuan aman tir tho rin lo takin apa chuan au pat to awangin a fanu chuan a thi ma nge ya pasal thatak ani chu adu thu soin hansa nen chuan in nei mai tur chuan miya chu lo shila ani ero chuan alo du haulo unaw ang ba ka a en lo thu chu a soi tlata hansa ero chuan min nei du phot chuan kapom vek thatakin ken kol zelang alo ti ve thung miya chu ati taw dai ken chuan lo mu in rococo series chu aman kolma seli li hena petu ani lo thu lo shila rei anin be man lo hansan lo kaison chuta miya chu ni ko shelo chuan omzuya damdoi ina kalpui alo har nu chuan atak sa chak lo wanga ni thu alo shila kena alo lut ve nol mai hansa chu alo hnek thuai ama a naw a chiat na pa kha hansa ani arin wanga ni ma se miya chuan chanchin thara I chanchin thalo lam the dar I du lo ani chuan o mai ro alo ti kum mak hansa chuan li chu vaw le in kena chu nei vat vat tur chuan avanor le a ani ti ngai na shabok si lo chuan miya chu a kidnap tir taringot chulai tak mai chu kena khan alo mu hlau awa chan chuak ta a hansa lo thlengin alo shwai ho le dai thung li chu an dop ta a lo phaviau ma se a roi pa chuan an thil ti dan zung zung te chu a ron puang fai ta vek mai si dot vek ani kha hepa hi ka hrengai lo shim shim lo ti ve bok ma se kenan an rum thai deuh hlek chuan a hlau le tho si a ka hmangai wang che ni mia hi ka thi khle boka chu wang chuan alaka hetiang hian ka che ni hi ti in a phangam to lo kena chuan a khung bo ta a ma se a phone chu a kul thei tho awangin hansa chu a be popa a chunga thil thleng te chu a shil vek ken po in mia hne na chuan ngai damte avadil ta a engkim kha li thil ti vek ani ti a hriat to wangani mia pa po chuan kena chu alo an khum shepa a fanu chu ti buai to ngai lo tur chuan alo shil hansa chuan alo vo ve le boka mia le hans te chu in nei tur ang chuan soin kena chu police te chuan an lo man ta a thil ti swal I nei lo ti I fin fia thei chuan kalo ngak rengang che ti in mia chuan kena chu a khongai hle li po kha shwai chwa alo ni to a secretary le mia te chuan an thei to pin ma an la ve char char bok chu chuan ra charon chwain li na petu chu han sangei alo ni ti chu an she chuak ta ni pe hel lem lo chuan mia chuan avazo tarota ni e kati ve kani kha kena ni na dik tak lan tir nan le emu phone thei nan ti in alo chang ve ta mya mai ka hmangai che sin ti in swal ri te alo la tum ta deu ma se miya chuan hansa che dan zong zong te chu thil thalo takani ti lo shilin a hmangai ve lo thu te chu chiang tak chuan a shil ve boka ma se hansa la chuan kena hi zalian taka jela tanga a chhuwa I duani chuan min ne nga yang alo ti ve thlot bok si kensa zalian taka a theina tur ani chuan hansa nei mai po chu mia chuan poya ti to lo anin nei ni tur chu alo thleng ta a apa chuan engma hriat lo awangin him takin a fanu chu hansa hne na chuan a hlan chhawng a
ani pawh chu a hlim hle mahse mia erawh chu nui pawh a nui thei lo chutia Hansan thingthi meuha a nupui tura a sawm lai tak le zungbun a bun tir hma chiah chuan Ken chu police te nen chuan an lo lang thla hlawm mai Hansa zawk chu a thil tih sual zung zung te evidence nen an nih vek tawh thu le amah zawk chu jail tang tur ani thu chu a rawn sawi tarup mai mia la chuan Ken lam chu a pansan dei bawk si a Hansa thin rim lutuk chuan chemte in mia chu a hruka chuan a tin ta reng mai apa chuan engthil nge mawi ti le ti in a lo shok tuara I fapa anga min ngai lova Sky Group po ka kuta ida du heklo keiman ka nei lo ani chuan tu man in nei bik lawang ti in mia chu vi atum tamaya ma se police te chuan an lo dang man tlemin Ken kut po chu a ti hliam nge nge police te chuan an hruai chuak ta a Ken po chu thingthi chui ve ngalin mia hne na chuan min nei du angem ti in nupui atan chuan a som chun zom ve ngala mitui tlalo chawin mia po chuan a nei du ani ti en tir nan a kut chu lo pe a Ken chuan zungbun chu lo bun tir anin ngai dam fel ta a mia pa po chuan a lo lom pui hle ole khati zong kha tun tum drama chu lo ni le ta a drama thar hmunum tak nen kan lo kir le va don ya